ka channel lo clear tu te inwa in chi bai ka buk le cheu tun chum kan video a chuan hei char tin bung chang siam dan ka lo dilang dona chang thlum ania char tin bung an ti mai chen kha ani asiam dan a ol chamin a hau tak lo em a chang tui tak ania thingpui me a te naupang tiffin a te po chatak ani tuna asiam dan ni lo enang he ama sabera chuan ta hian thleng ka da a maida ta hian kan du zat kan siam du zat ta tam kha kan la anga no ni ka la a chuan ta hian chi tlem chi so khat ang vel kha kan telanga baking powder pot tlem te 1/4 teaspoon thirfian te khat mun li chena mun khat ang vel le khat tlem te kan telanga chuan ta hian in hei dalda kha ka chuang tuya dalda chuan tui kha no chan ve ka tela dalda aya hian tel emo ghi emo te po aman te ya chuan ta hian hei tui no chan ve bok ka lei le a tui pa nga ya ni a ti zung hi thadewin kan chopal don ni tel te man ai chuan dalda man hianin chang hi ati tui du em a dalda kha aman to lawa ya hau tak lo zok boka ti hianin kan metlom anga kan metlom zo a hianin polythene emo kan da anga ani ro pun a mena thlenga khwan phui dewin kan chin anga darkar chan ve vel ti hian kan chari don ani chuan ta hian he ati thlum na tur kha kan siam anga chini no khat ka tela chuan chini no khata hian tui no chan ve ka tela chuan hi kan chuang anga chini hi kan chuang ral don ani lemon juice lemon tui sor kha thirfian te khat ka tela lemon tui kan tel hianin kan chini hi nakina khan akhal te khatiang kha adai huna akhal var tep tup ang te kha a om don lawani ti hianin kan han chekanga kan kutle kan kuta hian kan han ti bananga lazai khat ang vel alo in siam thei thleng kha chuan tur ania ala in siam thei lawani chuanin chuan deuh ri alangai ti na ania lazai khat kan kutle kuta kan ti fana a in siam thleng kha chuan tur ani chuan ta hian hei kan chang me sa kha a oma hianin tlemin kan han nem ruala kan han nem nuai deuh nok noka nuai na sat lut tuk lo tur ania a chan chu char tin bunga hi chuanin a bek lut tuk chuanin aron por chale thei don lawa akara in thua thi pang om tip tip ang ti kha om thei don lawa he nuai ram tlem alo saranga khan alo thlan dewa wang khanin a rual thei lo chu wang chuanin kan nuai rual thale te te a acha kan nuai ti ang khan me vak vak lo tur ani char tin bung changa kan siam tur bi khi chu ti hianin kan han nuai phek anga acha dan tur zong hi chu nuai pan lutuk lo tur ani
in chi khat vela cha in ti hianin kan nuai pheka chu aya cha deuh pawh chuanin a ti theia amarawh chu in chi khat ai chuan pan lo sela a tha a ti hian hei kan du ang sai sin tlemin a sei deuh hlek ang khanin katana hei aya toy deuhin emaw hei aya te deuh te pawh hianin a siam theia kha chu keimani thu thu ani chuan tah hian hei thir berah hianin chhang kan nuai sa kha kan na tur tel ka da a tah hian tel hi kan chuang anga alung pep pep chauh tur ania hetia kut pawh a kan zuk khawih ngam hi khatiang ang chau alum kha ani tur ani chuan khatiang chau ani lai khanin gas kha a sima kan da anga chuanin kan chhang te kha kan thlak dawn ani ti hian hei arun kan arun lan thleng kha ti hian gas sim dewa khanin kan chuang zelanga chuanin gas ka ti chak lu tuk lo tur ania tikhan gas sima kan chuang anga kar lak lo a a rei lu tuk ani chuan rei lo te second rei lo te tan du le gas kha kan han ti sang le zeu bawk anga amaro chu atlang puya khan gas kha nyama zela om tur ania chuanin hei ti hian alo sen uk deuh thap thleng kha akil tina khanin a sen uk deuh thap tur ania chumi thleng chu kan chok le tanga tikhan kan kanganga chumi zo a chuanin alo lak chhuat thei to alo min to a hei tan kan la chhuaka kan lak chhuah hi kan du chuanin chini tuya khan kan chiang nga langa hi voi khata chini tuya chia vek lo po hian hetiang anga kan sa hi polythene phuya da ila kar khat chuang ada that theya fridge po da ngai rawa chuan chini tui kha kan chuang lumanga kan ei du huna khan chini tui luma khanin kan chia anga ti khan chhang kan thar ang mai khan alum khan a ei reng thei ani tihan chini tuya khan kan han chocolate thok thok anga kan chia anga apum khanin kan chia anga chumi zo a kan la chuak le don ani hei ti hianin kan lo siam zo ta a kan chang siam tui tak mai le ala lum vat vat hi ti hian ei thein alo om ta a hei ein thua thip tha em a hei ti hian thingpui me ate atui em ani khati zong khani atun chuma tan chuan tumatalin in lo changkai pui le nge ka be se